Aw Lalpa chungnung ber min hmangaihtu, Zainah hei inkhawm tam tak mai kan han kal khawm thei tih kan lawm em em a, lawmthu kan sawi e. Amaherawhchu chu keimah zawk hian i tui a nung tak hian ka puang chhuak thiam lawng tih ka hlau hle mai a. I thlarau thianghlimin Lalpa min awmpui la, min veng tlat ang che. Ka lei leh ka ti min ven sak la, YouTube lama channel kan pek chhuah te hian ram zau tak nangma ram tan a lak theih nanah te, midang te pawn Lalpa nangmah an hmuhna hmanrua a a lo chan theihna tura khawngaih taka mal min sawm sak leh turin i Fapa duh tak Isu Krista hmingin i hnenah ka rawn dil e. Amen. Philippi bungkhat chang 21 na kan chhiar ange. Keitan, ketan, ketan zawng nun hi Krista a ni sia, thih pawh hlawkna a ni. Pathian thu kan chhiar tak te Lalpan kan zavai tan mal min sawmsak rawh se. Thupuiah chuan Ke tan zawng nun hi Krista a ni tih kha kan hmang ang. Hei ka rilruah a lo lang a, veng chu kan inkhawmna khan thu tam tak kha kan thusawitu khan a sawi a. Chulai ka rilru lo lang lian em em chu ke tan erawh zawng nun hi Krista a ni a ti a. A pawimawh hle mai a, nun Krista Nuna hahchawlhna, Krista hahchawlhna i neih loh chuan i tan khan nun khan awmzia awm lo ni. Maw? Han nun ve tawp. Zuin turin mi kan nun. Eiru turin mi kan nun. Mi sawichhe turin mi kan nun. Ni lo fe. Lalik chhuak Krista tan an lawm ni kan nun ang. Damlo te pawh hian kan mamawh hlein ka hria a, damloh mawl ve tawp hi awm thei deuh nia. Doctor in min enkawl dam anga, ka chhuak anga maw tih ringawt kha nunah a lang mai thei. Amaw chu awmze nei lo damloh hi a awm a, awmze nei taka damloh hi a awm bawk a ni. Nun Krista, Lal Isu Krista nunpui tawhtute tanah chuan Engkim mai thil thar hi a lo ni a. I mamawh loh Lal Isua i mamawh miah loh kha, mamawh loh i inhriatna tak kha i mamawhna i nunpui loh kha nunpui i mamawhna lai tak a ni. Lal Isua Krista hi kan mamawh lo kan dam that lai chuan sum leh pai leh hausakna in leh lo tha te kan neih chuan mamawh lo niin kan inhre thin. Mahse chu tak chu Lal Isua i mamawhna chu ni. Dam lo i ni a, dam i mamawh ang bawk khan Lal Isua chu i mamawh khawp mai. Mamawh lo kan inhriat laiin kan lo mamawh em em a. Hei ka ngaihtuahna a vak thui khawp mai a. Helai zantin mai worship program reilo te kan nei thin a. Tam tak erawh chuan an hlawkpui a, tam tak erawh chuan helam pen zai reng reng an rel thei lo a ni. A pawi ka ti em em a. Lali sawi kei pawh nunpui lo ila ka tan hian nun hian awmzia awm lo ang. Mahni kan thiannu bulah ka ti. Mi te tih buai reng ai chuan a changin chuan thih daih mai te ka chak thin a ka ti a. I a mai mai em mai ti a. Ka ngaihtuah thin. Mi te tana tangkai lo kin neih lai khan he tami YouTube a lo ngaithla tu te tanah chuan e kan hlawkpui kan tangkai pui an lo ti leh a. Chuvang chuan mihring hian tangkai lo a kan inhriat laiin tangkaina line hi kan lo nei theuh a ni tih hi a lang chiang em em a ni. Doctor te ringawt hi awm ta se, nurse in pui bawm lo ta se, treatment an pe seng lo. Doctor kha a in ngai hlu thei reng reng lo. Chutiang bawkin nurse ringawt kha awm se, a treatment pe tu tur ber doctor kha awm lo ta se, nurse khan awmzia nei chuang lo. Chutiang chuan damlo te pawh awm lo ila nurse khan enkawl tur an nei lo anga damdawiin awm awm pawh a tul lo ang tawh. Mahse chu aw zawng zawng a belh khawm chu nurse leh doctor te tan rualna atang chuan damlo ten damna an chang thin. Chutiang bawkin Lal Isua tan kan feh chhuah kan tawngtai kan tih ho te hian midang te hian damna an lo chang thin a nih chu. Damlo te tana te kan lo tawngtai thin a, thawktu te tana te kan dil thin bang loin. Amaherawh chu a pawimawh ber Lal Isua Krista nunpui leh i lo nung ve tawp ang tih ka hlau a ni. Nung tawp lo turin inbuatsaih ang u. Thihna pawh hlawkna a ti leh a. Lal Isua tel lo thi chu maw hremhmun a ni ringawt. Mahse Lal Isua nen kan lo thi a nih chuan a va hlawk em turu. Hlawk tak a ni. Lal Isua Krista nen thih hi lawm le khawvel a nuam ber le. Khawvel chu kan kum luh lo ram tur ni tih kan sawi thin. Mah chu Lalpan mihringte chen nana a pek a ni a, chumi Lalpan mihring chena a pekah chuan engte he khawvel i dam chhung hun i hman le? Lalpa fak leh chawimawi nana ngei hman che i duh zawng leh i nuam tih zawng thil tih nan i hmang thin. Han in ngaihtuah ta ila, hei nutling thuak kan nia, patling thuak, thalai chu tlem azawng kan nia. Mahse thalai te kan pawimawhna tah tih rik kan duh deuh a ni. Thalai te kan en chuan kan inchhungkhur leh kohhran leh khawtlang pawh a lo nuam thin. Thalai te an ruih buk buk a, sual kawng an zawh chuan nu leh pa an ruah Pathian pawh an be hlei thei lo a ni tam tak chu. Chuvang chuan thalai tih kan harh a ngai nu leh pa te pawh kan harh a ngai nih chu. He damdawi ni lo awm a i duh chu damna ni tiru. Mahse chu damna famkim tak tak chu kan pe thei lo chu a Lal Isua Krista zawkah in tlu lut ang che. Tawngtai hi kan ngaih pawimawh a ngai hle in ka hria. Ka ngaihtuahna a vak thui khawp mai zanin chu. Tirhkoh Paul chanchin te kan sawi thin, Petera chanchin te kan sawi thin tu. Petera pawh phatsan lai chi kan sawi a. Mahse lal Petera ka maw a phatsan lai lo kan sawi ve thung tiang. Nun ni Krista ni, nun Krista a nunpui chinah chuan Petera hlimthla ah chuan damlo te pawh an dam a, i hlimthla hian laiking pakhat tal an dam ve tawh em? Chute chung chuan Lal Isua ka nunpui chu kan ti a tiru. Lal Isua nunna ṭawm tur hian chuan tawrh a ngai, tawrh chhel a ngai a, tum ruh a ngai bawk a nih chu. Ka ngaihtuah ṭhin. Hei kan unaupa pawh zanin chu lo inkhawm thla thei ka lawm em em mai a, tawngtai pui nasa ve a ni. Mahse, zan hmasa te khan chuan inkhawm chu sawi loh maw? A, a mu hlei thei lo a, buai ve em em a. Mahse, tuin rawh chuan a lo inkhawm ve thei ta a. Chuvang chuan kan thianpa chauh pawh ka sawi lo, kan zavai hian nun hi Krista nunpui turin kan insawm tak zet a ni. Keini wheelchair thu chung meuh thu kan sawi tawh chuan khawvel hi a hmanhmawh tawh hle a ni tiro. Mi tha zawk leh mi ropui zawk kut leh ke kim tha an awm laiin engati nge keini kher kan thawh chhuah tak le? Khawngaihna avang a ni tiro. Chuthlung luina an let leh lawk tiang. Chuthlung luina khan chuan maw Ran an hlan dawn pawh khan hmel hem lo tin a mi eng emaw mi huih phai deuh hlek emaw eng emaw mi ang rual ban lo hlek te kha chu Pathian rawng te bawk a bawl kha a theih lo tluk a ni thiam lo ang tluk kha a ni. Mahse khawngaihna kan awm ta a chu khawngaihna chuan eng dinhmunah pawh ding mah ila Lal Isua kan thlan chuan Lalpa hian min lo hmang mai thin a ni. Amah chu keimahni zui Lalpa hman theih loh hian kan khawsa thin a, Lalpa pawl a Lalpa thlarau thianghlim awmpuina chen chen a chang thei lo turin kan nun hi kan dah pawn lang tlat thin a, kan inchiah lo thin alawm. Inchiah nun hi a pawimawh hle in ka hria. Lo thi dawn ta la van a mi kai ngem. In rilru min chhang dawn nia. I thil tihah khan Lalpa duh loh zawng thil tih i nei em? I lawm loh zawng khan Lalpa duh loh zawng thil tih i nei em? Nun hi Krista a ni a ti a, kei tan erawh zawng nun hi Krista a ni, thihna pawh hlawkna a ni. Nimahsela tisa nung hi, tisa nun hi ka ka chan ni sela chu, Ka hnathawh rah ni ni ang sela, chutiang chuan enge ka thlan zawk dawn, ka thlan ka thlan zawk dawn, ka thlan zawk dawn a ti. Thlan zawk tur i hriat har tur. Heta min in tha tak leh motor nalh tak an neih chuan neih chak ven thinlung kan nei a. Dik lo tak pawh ni se kan neih theih nan chuan tih hi kan hreh chuang lo ni turu tam tak chuan. Bible kan en chuan in awt a, in dil a, in dil dik si lo a ti. Kan nawmsakna tur ten kan dil thin a turu. Damna te maw tunah chuan ka dil tawh ngai lo reng reng. Lalpa keh hian min kal tir rawh i ka ti tawh ngai lo reng reng i remruat danah chuan Lalpa ka lawm e ka ti. Lawmna nun hi a lo pawimawh khawp mai Lalpa rawn ka bawl theih nan nih dawn chuan maw chatuan pawh ka dam chhung hun pawn hul cherah thu dawn mai Lalpa rawn ka bawl theih chuan ka lawm zel dawn a ni. Habakuka chuan engtia tih kha lo in ei tur chhuah lo mah se, huang ata ran rual bo mah se, olive rah in lo in ei tur chhuah lo mah se, ka lawm zel ang ka chhan lam Pathian ah chuan a ti. Kei leh ka chhungte chuan Lalpa rawng in kan bawl dawn ni. Kei leh ka chhungte, nang leh i chhungte an tu rawng nge in bawl dawn le? Thlan fel a va hun tawh em tiraw? Kan khawvel an history in en ta ila buaina lirin a khat tawh a. Nun Krista chuan lo te tan chuan maw a van rap thlak dawn em tu chatuan thihna chuan pumpelh dawn si lo a. Tuna kan thihna chu maw thih khatna ni. Thih hnihna lo awm. Chu thih hnihna erawh chuan maw tu la li suam meuh pawn chu chatuan hremhmun tang chuan a chhan chhuak thei tawh dawn lo che a ni. Chuvang chuan i dam laiin la li sua chu nunpui mai rawh. Buaipui mai rawh thil dang la li sua i buaipui lo chuan thil dang vangin i buai dawn tho tho. Zu vang te, damdawi vang te, suma vang te, a nula tlangval inngaihzawnna te kan buai ni mai thei. Chung te chu tlan sanin Isua Krista chanchin tha hi i buaipui ang u. Buaipui tur ber zawk hi nakina buaipui atana kan khek thin a, a let liam ami zawk hi kan la leh thin a tru. Bible chuan tia tih kha ram leh hnam hla thu khan tia ram ram leh hnam in hmangaih chuan Krista chanchin tha hril mai rawh tawp mai ka lo hmangaih hle mai ka ti kan ram leh kan hnam ti Lalpa rawngbawl duh lo hnam leh ram chu ti an la boral dawn sia boral tih hi maw Thih ni kan han ti ringawt ta a, a ni lo. Khawvel a chhuahsan ta ti ila a fuh ka ti a. Boral tih la Lisuan tawngkam a hman a chu maw thihna, thih hlen vang vangna a ni. Turu, chatuan thih hlenna chu chu boral. Amaherawh chu Jeremia tala kan en chuan tala chuan tih boral a ka awm lo i Lalpa zah ngeihna a lo ni a lei natna chu a thar zel thin tukin a ti. Lalpa zahngaihna kan dawn lai hian Lalpa chu i pan mai ang. Gilita thingnai damdawi awm na nge chutah chuan ti damtu awm na nge te ka fanu a dam thei lo. Thingnai chu Gilead chu Pathian ni a hnai chu a thu a damna hi ni tawh. Mahse chu hnai chu kan la duh lo thil dang hnai kan in tat kai leh thin a. An ti lawm Samdala that chhe zawr kawi a an ti kher a than thuah khan. Samdali a lo that chhe miah lo ka ti a kei chuan. Theipui hnuai a mua a ang a, a rah lo tla se. Ka thial pei ngem, ka thial pei lo ngem an ti. A lo tla kha a ngak tawp mai ni. Chuai chuan han lo mei se an ei mei se rang zawk daih tur nei turu. Nian zah nge mut ang aw turu. Chutiang chuan Pathian tihdam nei maw? Lo tla lo dawn tawp tum suh la nangmah hian bei la hmuh tum rawh. Midangte zarah ni lo nangmah ngeiin thawk chhuak rawh. Bible kan en chuan tia ti thawk pei lo chuan ei pawh i suh se tia. Chuvang chuan Lalpain mi that chhia hi a ngai thei lo reng reng. Lalpan mi teima te chungah hmangaih ruah a sur tir thin a. Chuvang chuan Pathian biak hi teima takin a rawngbâwl mai rawh. Lalpa rawng i bawla i zawn na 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 chuan Lalpan a hriat tir ang che, a hmuh tir ang che. Thil inthup leh i hriat ngai lo chu ka hriat tir ang che ti. Van lampang chanchin hi hriat tur tam tak a awm. Khawvel mifing ngei mihring ngaihtuahna ah chuan scientist te chhut danah chuan. Noa tui len lai khan tui hi a let lo centimeter chumi zat khami zat chu ni e te an tia. Scientist leh Pathian thu chu a inkalh tlat mai ni maw. Mahse a let chiang a ni. Khawi ramah nge aw ka hriat su lo chuan Russia ram chhung niin ka hria a. Ka sawi sual chu min lo ngaidam ula. Chumi tlangah chuan Noa lawng ang kha an hmu a ni. Mahse an la chhuak lo vur khan an khuh vek tawh a ni. Eng vei Titanic lawng lianpui pawh kha a pil. A ai lawng te zawk ten kal suh, kal suh, kal suh an tih pawh kha kal lui tlat chak ve inngaihna takah khan a chhe ta a ni tilo. Chak ve kan inngaihna takah hian lawm Lalpa thu kan awih loh chuan kan chhiat leh thin ni tilo. An chhui zelna phei chuan vur a sut avanga chhia a ni lo. Compartment pakhatah khan kangmei a chhuak a, chumi chu an captain ten an lo tlang zarh dawn mipui an chi ai an hlo vangin chu tanga chhia zawk chu ni e te an tih chhui zaunaah chuan chutiang chuan he kan zin kawng hi Titanic lawng ang a ni. Kan taksa ropui taka Lalpana siam a din ni mahse Lalpana khalh lo chuan a chhe leh thin. A na leh thin a ni tru. Chuvang chuan zainah hian kei tan erawh zawng nun hi Krista a ni si a, thih pawh hlawkna a ni ti thei turin i inbuatsaih thar zel ngu tiin kan insawm e. Kan thusawi leh Bible chang kan chhiar tak te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Kan tawngtai nge. Chu nung ber i thu tawite kan tih rik leh kan puan chhuah tak te, a lo thlirtu leh lo ngaithlatu ten tisa leh thlar hlawkpuina kan neih theih nan khawngaih taka mal min sawm sak a, min ti nun sak leh tuni malsawmna rawn dil e. He YouTube channel tlawm tak mai chanchin tha kan puan darh hi Lalpa a lo hmutu te, a lo ngaithlatu te, a lo thlirtu zawng zawng te tan Lalpa hlawk tlak tak an lo hman theih nan he kan khualzin ramah hian Lalpa lungang mai kan ni tih in hria a, a khalhtu pawimawh takah nangmah kan hman thiam theihna tur che in kan chungah hian Lalpa rorelin thu sawi ang che. I thu kan tih ri kan pun chhuah tak tling lo tak te mal min sawmsak turin Isu Krista hmingin ka rawn dil e. Amen.